ka channel thir tu te chi bai ule tun tuma hian Google Keyboard Gboard an ti mai man dan install dan kan zir dona enge chumi man kher chu that na le tangkai na kan ti ni mai thea achan chu Android phone hoa hian hemi Google Keyboard hi om deuh veka chomsa deuh veka ni thina keyboard tang kan download kan man hian space alo he thina chuwang chuan kan phone space tam thiang ber da thei akha phone tan atha atin phone chak pha boka chumini wang chuan om sa te hi kan man thiam poimo ani ti kha sama sata ila mizo tonga tree te kan chut du thina wangin mitam tak chuan keyboard mizo siam nge mizo keyboard te mizo tree board tiang te po om to chu tiang chu kan mang thina amai ro chu khatiang kan han install khan kan free space nei tur anga kha kan nei phata thin lawa a hek ta thina chumini wang chuan Gboard hi kan han mang don ni tun hian Gboard update thar bera hian mizo tong an ron da to nge chu Play Store atanga update mai thei ani a Play Store khan lutila Gboard kha update mai thei ani to ti chuan ka phone a hian chuan update sa ne chuwang chuan Play Store a chuan an lut lo mai anga ti chuan keyboard tuna kan sei tur hi kan phone a keyboard thlak dan ani pa dona phone sang ati dan hi dang deuh mai the tuna ka phone man hi Redmi 4 ani Redmi phone ho achona ti dan hin ang vekanga amero chu company sana chuan tlema dang deuh hlek po om nge yanga amero chu dang lam tam lo tura nga ila mas sabera chuan settings a kan lut don ani settings a kan lut anga ti chuan settings a hian Redmi phone ho chuan additional settings ti a hi kan select don ani additional settings ti kan select anga languages and input ti lo omtani hela han languages and input ti oma hi phone thanga pokan zon tur ani settings a khan alang ngal mai in a om thin bok ta hemi hi kan zong chok anga chu kan select le don ta ni ti chuan hela hian achunga han languages ti omta English India hi kan da sa annoile hian keyboard and input methods ti lo omta heta hian current keyboard ti hi kan select le don ta ni chu hei tuna hian Gboard ti kaman sa wangin keyboard hian om sa ta amero chu thil dang kan lo man chuan choose keyboard ti hian kan lutanga heta hian Gboard hi kan on mai don ni tiang kan on anga Swift keyboard lo mang te point om thea Swift keyboard in lo mang ani chuan hei hi off dai mai tur ani ti khan Gboard ti ai kan on ta ti chuan kan back le anga ti chuan current keyboard ti hnuai chi hen Gboard ti lom ta multilingual typing ti inject kan hua hi kan select le don ta ni ti chuan a chung bera hen languages ti oma tuna ka man la hi English India QWERTY ain ti ta hi English India kan hmanga ta han tria chut thei lo ani anti nan hei thilan chu don ta ila tree a chut thei lo ni hei tree a chut thei lo chu wang chona buai thlak ta tree chut kan du si chu wang chuan kan han select ta hian languages ti hian kan han lut ta English India ti hilom sa ta ni ti chuan mizo kha da kan du mizo keyboard kha chu mi tur chuan an hnuai hian add keyboard ti lo om ta ni ta hian kan han metanga add keyboard
ti chuan tong chi hrang alo om ta a suggested languages ti lo om ta heta hian mizo ti kha kan zong don ni hnuai lamah hian kan scroll thla zelanga all languages ti a hian kan scroll thla zel don ani alphabetical order in a oma kan zong thla zelanga mizo ti lo om ta ni hei hetai mizo ti hei kan select tur chuan hetiang hi atama wang hianin son hi boi thla ka helai search na oma hei search na ni a ta hian kan han metanga mizo ti kha search mai thei ni ti hian mizo ti kha lo lang tam mai a ti chuan hei kan han select anga ta hian keyboard chi hrang thlan tur awma QWERTY hi kan thlang mai anga hei keyboard om dan chi hrang a to ber hi PC ani hei computer a om dan computer a om dan te hei chi hrang kha oma omero chu QWERTY hi phone a kan man than ani wangin kan select anga done ti hian kan click don ta ni chu done ti kan select anga ti chuan mizo keyboard chu kan da tel ta ani ti chuan hei kan back chuak vek anga kan back chuak vek nuwa khan kan set don ta ni tin an WhatsApp atan hian ka set du ta a tin kan met ta ni hei helai hi space bar hi kan hmunga English ti la omani chu mi amje chu English India ti kha alania hemi kan man chung chan tree hi la chut thei mai lo ta ni ti alani zel ta ni amero chu hemi keyboard ai kan thlak don ta space bar an kan han met wang anga hei hi phone danga chuan adang lam deuh mai thei settings me chuna te pawh mai theia ti chuan hei hnuai hian English India change keyboard te hian English India ti le mizo ti lo om ta mizo hi kan select le anga ti khan space bar hian ani la mizo ti kha lo lang ta ni ti chuan tree kan chu du ta a t zone han kan han met wang a hei tree lo lang ta 5 le 3 ti khan kan han shoot phei lenga tree alo ni ta mai ani kan met wang a kan shoot phei zeunga tree alo ni ta mai capital kan du pon kan met le wang anga tree capital ti khan alo chuak da mai ni ti khan Gboard man dan chu kan sei zo ta a Gboard man dan mai baka tu na mi kha keyboard thlak dan ani a Gboard kan hmang kher lo ni pon keyboard chi dang kan hmang ani po in kami atanga thlak thei ani ka channel lo clear tu zong te lo subscribe lo like lo share zel turin kan hanin nge na video tha tak tak nan kan lo let leang